Inca tih sawi tawh hi chuan kan rilrua Machu Picchu te an hausakna namen lo leh an empire zau tak a lo lang nghal uai uai awm e. Inca Empire hi South America khawthlang Quito tuna Ecuador kan tih atanga inzar pharh tanin heta chhim lama awm Santiago, Chile thleng a aw ni. An empire chhung zawng zawng hi kawng tha takin a kal pawh vek a. Kum zabi 15na kha chuan Inca Empire hi America khawmualpuia empire lian ber niin khawvelah pawh heti hun lai hian empire lian ber an ni nghe nghe ni. Amaherawh chuan vul hun chhung erawh a rei hran lo hle thung a. Inca Empire awm hun chhung hi CE 1004 tanga 1133 vel thleng ni a chhut a ni. Inca ho hi hnehtu architect, engineer leh astronomers te an ni a. Inca hnam hi an tam hran lo hle ni. Hnam hrang hrang inchawhpawlh niin mi nuai khat vel chauh ni mah se, an emperor chhunga mihring makta duai sawm chuang chungah a ro an rel thei ni. Mizoram mipui ai pawhin an tlem zawk tihna a nih chu. Mahse chuti chung chuan ram ropui tak an din thei tlat mai a, ngaihtuahna an ti thui hle a, heta tang hian hnam tlem ni mah se, an them neu lo zia a chiang hle awm e. Amaherawh chu Spanish conquistador tlem te avangin he empire ropui tak hi a tlu chhe ta a ni. Inca roreltu hmasa ber te. An hnam lo pian chhuah dan inziahnaah chuan Inca te hi ni Pathian intithlah te an ni a. Hmasang thawnthua a inziah danah chuan Inca roreltu hmasa ber Manka Kapha leh a nupui leh a farnu ni bawk Mama Oki te chu Peru chhim chhaka awm Cusco Valley an zin a. Tualchhung mi Chanka te an hneh hnuah Manka chuan rangkachak tiang leiah a paihthla a. Chu a rangkachak tiang tlakna hmun chu Cusco khawpui a lo ni ta a ni, an ti ni. An hnam lo pian chhuah dan leh an lalte chanchin inziahnaah hian mi tam tak hmuh tur awm lo vangin Inca lalte hi chhuan 13na thleng chauh awm anga ngaih an ni a. An lal hmasa ber chu Manka niin CE 1102 atanga 1230 thleng lalna a chang a ni. An lalte chu Sapa Inca tia koh niin ropui emaw Inca chauh tihna a ni a, Inca te hian lalna chang thei thla hnih chauh neiin chungte chu Hurun leh Hanan te an ni. Hurin lalte chuan Cusco Valley tih loh an ram chhung hmun dang zoh belh a nih theih nan hma an la tam lem lo hle a. Kum 1350 ah Inca ruka kaihhruaina hnuaiah Hanan Dynasty chuan thuneihna leh lalna an chang a, an chhungkua inhmuh thiam lohna leh inhmirnghohna a chhuah hnuah Inkaruka hian a pa tihhlum a nih theih nan a thlawp a ni. A rorel hun chhungin Inkaruka hian a thenawm ram la ve tho mah se, a tum ber chu ram thar lak ai mahin chung an ram va hneh te thil hlu neih chhuhsak leh suam a ni a. Inca Emperor dik tak din chhuah hmain heng mite hian kum 80 chhung dawn lalna changin ro an rel a ni. Inca lalram a ding chhuak. Kum 1110 ah Virakhawkha Inca in lalna changin khawvel ram chan ve a hneh tur thu a puang chhuak rup mai a. Virakhaw Inca chuan an ram hneh te atangin thil hlu lak a rawk ringawt duh tawk lovin an ram hneh te chu awpna hnuaiah dah zelin Inca lalte zingah chuan a tak tak a rorel hmasa ber a ni. Kum 1038 ah Virakhaw Inca chu an hmelma Chanka ten an rawn beih thut avangin Cusco atangin loh theih lohna avangin a tlan chhia a. A fapa Pachacuti-a chuan buaina thlen chhung zawng hian a pa chuan Cusco khawpui chu a ngaihtuah ngai loh thu leh a sipaite hmingin hnehna an chan thu a sawi a. Chutiang chu ni mah se, Virakhaw chuan a fapa in a thu a awih lo vangin a ngaidam thei lo a, chuvangin a fapa chu tihhlum turin thu a pe a. Amaherawh chu a pa in rorelna a chawlhsan hnuah Pachacuti-a chuan hnehna a rawn chang hle a ni. Kum zaliam ta ah khan Inca astronomers te chuan an hnam tawp dan tur lo hrilh lawk tawh mah se, Pachacuti-a chuan chung an hrilh lawkna te chu a ring ve duh lo a. Chuvangin ram dang lak runpui a tan ta a, a tumruh leh a beih nasat em avangin Inca Emperor chuan chhuan thum chhung lekin South America khawthlang zawng zawng deuh thaw an la hman a ni. Inca te hian an nal ram tih zoa awm theih nan tactic leh strategy pathum hman an nei a, chungte chu ram dang nena indawr, kulh bang siam leh ruahmanna felfai tak neih te an ni. Inca ho finna em em na chu an ram lak tum te hi tharum hmangin an tawng pawng mai chiam ngai lo a. An ram hneh tum te chu indawr a neihpui hmasa te te in insumdawn tawn puiah te an sawm a. Hnathawk tha hnena lawmman pek te, hna sang tak pek te leh inneihpuiah te an sawm hmasa te te thin a. Inka sipaite hian ralthuam chelek tak tak lovin an hlauhawmzia, an chetzia leh an khawsak phung hmangin an lanchhuah tir thiam hle a ni. An sipaiten hual bet vek tawh anga an inhriatna hian chu ram chu a tawp a tawpah titlawmin Inka kutah an inpe leh nge nge thin a ni. An Empire a zoh belh zel takah chuan kulh bang an sak bakah ral laka khawpui venghimtu tur sipaite indahin thil dah thatna hmun te an sa a. A bik takin an tactic hlawhtlin lohna hmun angah te hian a chunga kan sawi ho khi tih an uar leh zual a ni. A chang chuan heng hmun ralmuang lo an tih mai hmuna cheng mipuite chu an tlawm theih nan hmun dangah te an san chhuak fo thin a. Inka sipaiah hian Inka mi chauh ni lovin an ram lo hneh tawh te atangin mi tam tak sipaiah tan tir niin a nihna takah chuan ralkai thei chin tawh phawt chu sipaiah an tan ngei ngei a ngai a ni mah zawk a ni. Indo awm reng rengin chung sipaite chu indona mualah an hotu theuh ten kai hruai thinin an lel tan an rinawm em em tur a ni tawp mai ni. Indo tura an chhuah hian sipaite chu ei tur thuamhnaw leh ral thuam tum sak vek niin chung thil zawng zawng chu lam liana store house an sakah chuan an dah sak vek thin a ni. Inka Emperor hnehna changtu chu Cusco khawpui lun lai takah a hmelma lu chungah a kal thin a, a chang chuan an hmelma lu ruh chu thil inna tur bowl ang deuhin an siam thin bakah an vun chu ceremonial khuang siam nan te an hmang thin a. Sipaite chu a te ber atanga a lian ber thlengin huaisen lawmman an pe thin a. Emperor Pachacuti-a hian Cusco khaw ram tawh chu tung ding tha lehin an temple pawimawh tak ni Pathian temple pawh a sa tha leh a. Hei bakah hian kawng siam a ngai pawimawh hle a ni. Chuvangin Inca Emperor zawng zawng chu awlsam taka an inkal pawh zung zung theih nan Quito atangin Chile thleng kawng tha tak an siam a. Archaeologist tam tak chuan tun thlenga hmun lar leh ropui em em Machu Picchu hi a mimal chenna hmun tur atana a siam anga an ngai a ni. Hre lo tan Machu Picchu hi Peru rama awm niin tun thleng hian khualzin hiptu hmun pawimawh tak a la ni a. Inca Empire hi Pachacuti-a fapa Tupac Inca Yapaki rorelna hnuaiah hun rei tak chhung duah takin thang chho zelin par an chhuang a ni. Yapaki hi kum 22 chhung rorelin a rorel hun chhung hian nasa takin a nal ram chu zoh belh niin Hmar lamah Andes atanga Ecuador thleng an awp a. Quito khawpui hi nuam a ti falin a khawchei that a nih theih nan architect a chah lut hial reng a ni. A fapa Huayna Capac hi Inca roreltu ropui ber zingah chuan rorelna chelhna hnung ber niin kum 34 chhung teh meuh lal thutthleng a luah a. A rorel chhung hian Quito chu Inca khawpui ber pahnihna siamin kulh leh khuarel chhiatna lo thleng thei tur laka invenhimna tur leh inbuatsaihna tur thil dah khawmna leh zirna in te a sak bakah a hun lai hian Inca Emperor chuan a tawnsan lai ber leh a ropui lai ber a thleng a ni. Huayna Capac-a hi kum 1927 khan boralin a thih lai vel bawr hian an Emperor chuan tluk chhiat lam a pan mek a ni. Spanish conquistador-in natna hri an rawn put luh chu Royal Court-ah pawh inkhuar tawhin an Emperor thih chhan pawh hi zawng hri a nih loh vek pawhin tang seh vang a ni mai thei ni. Huayna Capac-a thih hnu hian a fapa te pahnih Huascar leh Atahualpa te inkarah tual chhung indawn a chhuak nghal a. A fapa te hi a lal ram chan ve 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 semin chutah chuan rorel turin a ti a. Mahse a fapa te chuan ram bung chan ve ah chauh rorel duh lovin ram pumah roreltu nih zawk an duh avangin buaina pawh a chhuak a ni. Atahualpa chuan a unaupa chu hnahin tan inchhungah a khung a. Tichuan a tuhalpa chu Emperor thar lo ni ta a. Lalna a chang chiah tia a unaupa lama tangte chu tihlum tirin a nghaisa tan a. A hmelma a thah tir thenkhat lungte chu la chhuakin Huascara lam tangte chu tihluihna in a thiante lung chu a ei luih tir thin a ni. Hel tual chhungin dona chhuah hun hi a fuh lo kher mai. A chhan chu Emperor chhungah khi a siam bakah Spanish ho tan an Emperor chhungah buaina awm miah lovin luh theihna kawng an siam chak vang a ni. Chu chang a la ni lo. Atahualpa awpna hnuaiah awm duh lo tam tak awmin chung ho chuan an lal paihthlak an duh vangin anmahni rawn runtu European lamah an thawn pha a ni. Spanish conquistador leh Emperor tluk chhiat. Inca Empire ti tawptu Spanish conquistador te hi mi thahnem tak an ni hran lo a. An vaiin mi 68 bawr vel lek an ni. Mahse Inca hovin an la hmuh ngai loh ralthuam tha tak tak bakah tactic an rawn chaw lut a. Chung zingah chuan thir atanga siam ngun hnam te, thir atanga siam fei te, silai te, European awmphaw te leh sakawr chung chuangin do mi te an tel a. Spanish zingah hian lar duh vang te, chawimawi duh vang leh rangkachak duh vanga kal engmaw zat an awm rualin thenkhat chu Kristian Pathian, An kohhran The Holy Mother Church leh an lal King Charles pangana hminga rawn thawk chhuak te pawh an awm a ni. Spanish conquistador mitlem ter hotu hi a hming chu Francisco Pizarro a ni a. Francisco Pizarro hi sawn niin Trujillo, Spain-ah kum 1907 khan a lo piang a. Vanneia duh chuan amah ngeiin kawng a sial a ngai tih inhriain theihtawp chhuiin a bei thin a. Kum sawmnga chuang ral hnuah nasa taka a bei hnuin Inca Emperor ram chhungah an lut thei ta a. Kawnga an kal laiin Emperor tlawh tura sawmna an dawn bakah thil pek engmaw zat an dawng tel a ni. Spanish hovin an hriat loh chu hei hi Inca hovin an hmelma te vo nana an hman thin an tactic chi khat a ni tih hi a ni. A tawhulpa tana enthlak hnathawktute chuan anmahni rawn run tum ten Peru hmar lama awm Cajamarca an rawn thlen tawh thu an nal hi an lo hrilh diam tawh a. Tute nge ni ang tia ngaihtuahna chi hrang hrang an hman hnuah heng mite hi Pathian an ni lo tiin thutlukna an siam ta a ni. Hetianga thutlukna an siamna chhan chu mi thenkhat an chau a, a then an dam lo a, a then an thih vang a ni a. Chu chuan mihring an ni tih a lantir a, a chhan chu Pathian chu a thi ve thei si lo a. Cajamarca an thlen hnu reiloteah Pizarro chuan Atahualpa hnenah sawmna a thawn chhuak nghal a, engtin nge hma a lak leng tih erawh a la hre chiah lo a ni. Inca hruaitu hnenah chuan Spanish lal nen inremna thuthlung ziak turin a phut dawn nge an lo ambush zawk ang? Nge Spanish ho chuan engmah buaina an siam dawn lo ni tih an chet zein an lo lantir zawk dawn le? A chhe ber pawh thleng thei a nih avangin a sipaite chu che chhuak mai thei turin khawpui lun lai chheh velah chuan a bih ruk tir ta a. Atahualpa chu ropui taka rawn inlanin a hnung zuitu leh sipai ralthuam keng lo mi sang chuangin an rawn zui a. Pope aiawhtu chuan Atahualpa chu Bible lo pein, Catholic rinna dik tak zawm tawh tur leh Holy Roman Empire-ah chhiah a pek a ngaih tawh tur thu thiam takin lo hrilhfiah a. Atahualpa chuan chu sakhaw thar chungchang a hriat chuan a ngaihven khawp mai. Mahse a hnu rei lo teah engmah a chhiar thiam lo vangin a thin a rim ta a. Kristiante lehkhabu thianghlim chu chhuatah a paihthla pawp mai a ni. Chu chu Pizarro tan chuan beihna chhan tur a tling tawh hrim hrim a ni. Laipui chu kah chhuah nghal niin sakawr chung chuang sipai te chu an awmna atang chuan an lo chhuak nghal a. Darkar hnih pawh tling lovah Inca mi 7000 chuang chu tihhlum an ni a. Tichuan Atahualpa pawh chu man a ni a, Inca hruaitute chuan Spanish ho chuan An hausakna an duh tih an hriat chuan Spanish ho chu rangkachak leh silver hlir a khat pindan zau tha hemhawm tak chu pek an tum a. Pizarro chuan an thil pek te chu la in Atahualpa chu a chung thu ngaihtuah turin a ti a ni. Atahualpa chu a chung thu ngaihtuah neiin thiam loh chantir a ni a, thiam loh an chantirna zingah chuan mahni ram phatsantu a puh a nih bakah A unaupa Huascar tihhlum tura thu a pek avangin thiam loh chhantir a ni. July ni 26 1933 ah Atahualpa chu Spanish hovin an tihlum ta a ni. An tihlum hma lawk hian Kohhran hmelmah anga an hal hlum loh nan Kristian-ah a inlet hman a ni. Conquistador te chuan duh duha an chin phar theih tur lal ruatin a hming chu Manka Inca Yupanqui a ni a, kum engemaw chen rorelna a chelh hnuah Spanish ho nen rorelna chelh fung vawn khawp reng chu ningin Cusco atangin tlanbo in Spanish do let turin sipai rual nuai hnih chhuang a din a. Khawpui dang beiin thla sawm chhung an bei a, mahse an hlawhchham zel avangin a sipai thenkhat chu an huan lamah an kir leh a. Manco-a chuan amah la zuitu a sipai tlemna chambang te chu Vilcabamba ramhnuai pilril takah awmpuiin chutah chuan Neo Inca state an din a, mahse an daih rei lo a ni. Kum 1972 khan Inca independent rule a lo hnung ber. Tupan Amaru chu a boral a, tichuan thawk khat laia emperor ropui tak leh thang duang tak chu a lo tlu chhe ta a ni. Kum zabi engemaw zat chhung chu ramhnuai pik lutukin a khuh hlat avangin Inca hmunhma hi. Hmuh chhuah lovin rei tak a awm a, Lalin te leh hmun serh te chu Catholic biakin leh thil dang atan leh an ni a. Hneh an ni atanga kum za chhung lekin hrileng avang te, Spanish in an run avang te leh Inca tual chhungah buaina a chhuah avangin Inca mihring chan ve dawnin nunna an chan hman a ni. Amaherawhchu Inca Emperor hi a ram lo lak tawh leh A lo awp tawh te thinlungah tun thlenga la cham rengin an sul hnu te chu engtikah mah theihnghilh an ni leh tawh ngai dawn lo a ni. Inca hnam tawng khuai chu chu tun thleng hian Central Andes ah chuan mi makta duai riatin an la hmang a. An hmanlai ser leh sang te chu tun thlenga la tih chhunzawm reng niin June thla ni kir apiangin ni Pathian hnenah zana chibai an la buk ziah thin a ni. Archaeologist te chuan he hnam ropui tak chanchin hriat belh zel tumin theihtawp chhuin hma la zelin thil tam tak an hriat belh zel bakah an hmun hlui engemaw zat an hmuh chhuah belh zel a. Hetiang lam hi i ngaihnawm tih zawng a nih chuan comment lamah khan i lo sawi ve dawn nia. Tin, UPSC exam, competitive exam lama thalaite pui theitu tur lam hawi hi Chhuah tha in ti nge ti lo comment lamah khan in lo sawi bawk dawn nia.